Tuna kan hmuh ang kha a hlauhawm lutuk a ni hlauhawm tak a ni a hlauhawm dan te intipalh an tam phah zia te kan sawi dawn a tin hetianga kan han tih hi thenkhat chuanin phunchiar kan in ti leh ngawt thin a an ni tho a hmun dangah te pawh keimah kher lo pawh mahse heng hi phunchiar phunchiar vang emaw khatiang lam kha a ni lo a tangkai zawk leh midang kan inhrilh hriat tawn theih nan te kan harsatna insiam tawn theih ang chi kan pumpelh theih nan thahnem ngaihna au rawl a ni tih hi min han hriat thar sak leu la keimah mai lo pawh midangin hetiang Facebook lamah emaw social media lamah emaw an rawn sawi chhuah chang a ah hetiang tawngkam tha lo a ni lo lampang zawnga lo lak kawih tlat ang hi kan sim a tha thin hlein ka hria a awle video kan hmuh ang khan two wheeler taxi kha ama lang lem lo bawk a tikhan a number chhinchhiah thei a ni lem lo bawk a midang hnen atanga ka dawn tho a ni a. Two wheeler taxi kha motor car hmaah khan signal pe signal light chu a pe tho a ni mahse a rawn kual deuh thut a a hnung lama mite an insut pah phah theuh teuh khawp mai a tin khatiang lai hmun anga u turn pawp pawp kha thil him lo leh hlauhawm tak a ni kan sawi nasa khawp mai hmani lawkah pawh video hemi hma hma leh chiah hian a awm ang a a thei thei chuan min lo en sak dawn nia kha video kha rinai tak khan. Kan en nasa lo a pawimawh ang hu khan ah pawimawh tak a ni. Signal kan hman dan chungchang kawngkawi kan hman dan chungchangah hian kan rawn sawi nawn leng a. Signal tam tak chuan signal ka pe alawm tih hi inthiam nan kan hmang thin a ni. Aizawl khawpuiah hian intipalh ka hriat tam ber hi intipalh, intaipalh, insupalh ang chi te, na vak lo te, na ve deuh tak te, motor chhiat phah khawp te a intai palh te, intipalh te ka hmuh reng reng hi a tam ber chu 90% dawn hi chu signal pek mumal loh vang te, tlan dan dik lo a tlan vang te, ah kual thut midang ngaichang miah lo a kawngkawi atanga rawn chhuah thut tih te, ah intran thut tih te, u-turn tih te, kawng sir atanga rawn chhuak thut tih te, khang kha accident ti mai ila intihpalhna thlen tam tu ber a ni Aizawlah hian. Chuvangin hemi chungchangah hian kan fimkhur zual a ngai khawp mai a, tun angah pawh hian tuna kan video hmuh tak ang kha. Hmun dang aia kan Aizawl khawpuia a hlauhawm bik em em na chhan chu tiang hian two wheeler te hian a sirah an tlan thin a ni, tlan pangngaia kan tlan phei chuan a sirah hian kan tlan thin a. Chumi a nih avang chuan khatiang an lehpelh thut khan car an pel ta emaw an tih pawh khan a sira two wheeler tlan nen khan an la insu ta cheu thin a ni. Chu chu a hlauhawm em em a, hetianga opposite side zawnga tlan hi phal a ni lo hrim hrim a, mahse mi tam tak hi kan in en liam mai mai a, thil tha lo em em leh thil tih tul lo tak chu a ni lem lo a, mahse kan ti dawn a nih pawn Kawng atanga kan kual dawn a, kan kual let dawn a nih ngat phei chuan kawng sir atanga kan chhuak dawn a nih hi chuan midang hi i en hram hrang teng u, i ngaichang thiam teng u. Min rawn su pawh ni se thiam an chang dawn, thiam kan chang dawn lo tih hi hre thar teng u. Thenkhat chuan signal pek ruala pen mai te kan ching a, tuna mi ang te kha chu kawng sir atang a rawn chhuak dawn a, signal chu a pe ngei. Mahse a hma mite a. Kawngpui dung a tlan mek te, main road a tlan mek te an in ral rin hmain a tlan chhuak thut a ni. A car khan na takin brake a hmet a rap chawt tih kan hriat kha. Chuvangin kha mite tibuai lo tur khan kan chhuah ngai, kan chhuak duh nih chuan chu chu kan hriat tlan a pawimawh khawp mai. Eh kawng hmang ve tu dang te main road a tlan mek te hi kawng sir atanga chhuak tur te hian kan ngaichang zawk tur a ni, kan tibuai tur a ni lo. Anmahniin mi rawn ngaichang tur. A ni lo a, anmahniin anmahni ngaichang chungin signal kan peng a tibuai lo thei ang ber turin a him tawka kan hriat hnuah luh tur emaw khatiang a tih tur kha a ni tih kan hriat a pawimawh. Tin side glass hman te hetiangah chuan a pawimawh em em a, tin hawi peih te a ngai kan tih tawh kha kan sawi teuh tawh kha. Chutiang bawkin nichina kan sawi zuai ang khan kawng sirah kan ding duh a, intihpalhna thlen hnem em em tu ni hei pawh hi. Kawng sirah kan ding duh a, kan ding dawn a, signal kan pe a, kan chhuak nghal pawp mai a ni. Chu chuan intihnatna a thlen hnem khawp mai hnunga mite ka i hma ka tlan ka tih mi rawn sut tih hi an chhuan lam, kan chhuan lam a ni leh thin a, theih pa tawpin kan tang tawh hlawm thin si a, a buaithlak thin em em a. Hemi kawngah pawh hian signal kan pe ang a, kan penna tur kha kan ngaichang tur a nih chu. Kan hnung ah kan sir a tlan te, kan hnung a tlan te kan ti buai dawn em tih kha kan veng thawng tur a ni. Muangchangin kan tlanna tur lam kan pan hret hret tur a ni tih a nih kha. Rules of Road Regulation ah chuan kan penna lam tur kan hnaih hret hret anga a him tawka kan ngaih hnuah kan peng ang tih a nih kha. Chuvangin hemi pahnih hi Aizawlah chuan hmang ta ila intihpalhna tam ber hi chu kan pumpelh dawn tihna a ni mai a. Tin, mi fimkhur lo te zar zo theih a la ni leh ta zel a hetah pawh hian. Chuvangin fimkhur a hawn hmanna chang te hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Kan hma mite an rawn kawng sir atang an rawn chhuak dawn a, signal an pe hawi lem loin rawn chhuah tawp an tum a, kan hawn thuai mai tur a ni a tul a nih chuan hawn kan hmang lo lutuk te hian intihpalhna a thlen thin a, mi kawng kal te hi zui ngat ngat mai te hian a awm thin a ni a thenkhat chuan. Chuvangin kan. Tlan dan kan signal mai ni loah pawh a tul a nih chuan horn horn hi kan hmeh ve a ngai a ni. Horn hi tam tak hi chuan hmeh theih loh duh tawpah hian kan ngai ni berin ka hre tawh a tunlai kan Aizawl lirthei khalh dan chungchang hei pawh hi kan inzir ve chhoh deuh chu ngai a ni. A tul a nih phawt chuan i hmang hreh lo teng u. Kan hmang lo a, kan intih nat a, kan intih palh ai chuan horn hmang ila, fimkhur nan hmang ila, in hrilh hriat tawn nan te mi kan tlan pel dawn a nih pawn anmahni va hriat tir miah lo va pel ngawt lovin signal han pe zeuh ila horn hmangin zawi te in tichuan him takin tha takin kan inpel thei dawn a. Hemi chungchang kan sawi mek chungchangah hian signal pek mumal lo vanga intaina kawng sir atanga rawn chhuak ten main road a tlan te an sut chungchang ang chi hi a tam em em mai a Aizawlah hian kei pawn ka hmu hnem tawh a tin thuhretu atan te pawh ka ngah ve tawh khawp mai a a finfiah puitu ah te pawh tichuan a ti ngei lawm tih a ka lo hmuh ngei ngei te pawh hi ka hmuh ngei a pawh awm nual tawh a nih chu chuvangin ah. Kawng sir atanga chhuak tur te hian kan ngaihchan a ngai an thiam thei lo a, ka hriat tawh reng reng hi theih pa tawp thih tha tak meuh meuh hian ka signal ka pe lawm tih tan hian an tang vek mai a. Chuvangin hemi hi kan inzir thar leh ngai khawp mai. Engtin nge Rules of Road Regulation hian a ziah engtin nge lirthei khalh tu ten kan dan hman tur chungchang hi tih hi i hrechiang thar teng u. Kawng sir atanga kan chhuak dawn emaw kan kan lut dawn a ni emaw kawng peng kan pawh dawn ni emaw engtin nge tih tur tih hi lirthei khalhtute chuan chiang takin dan hi i zir thar leng teng u. Khalh mawl tawp lo hian a dan te te hi hre thar ila tichuan huai takin kan tang ngam ang a, tin fimkhur phah nan kan hmang bawk in ka ring. Him taka lirthei kan khalh nan te midang te kan tih palh lo a, keimahni kan him nan dan i zawm thar leh a theuh teng u.